Vigo polte tha chimit vek noa John chuan akar bo chu azon chun zum le a John Wick chapter 2 in chanani in John chuan akar chula ka tum vele Vigo unau pa miswal ho tu pa ni bok Abram Tarasov chuan aron suta chor maile aunau pa thena le atu pathi na wang chuan phubala ka tumani engwanga John Wick chu tha har viaw nge ni ti abudiga chuan zotin John chu mi tum ru takle athil tuma in nuk dok ngai lo ni tho Abram chuan soya chuwang chuan anni tan John tha chu ol samdon haulo apolte tha sak vek nuwa Abram mel chu hlo na hlirina khata John na lo pan nai chuan abelet mai lo John nen chuan inrem na siam ta zokin achan chu John an toma boina thlen saka du ngai lova anna tho thin po ban sana du to tak zetani ti chuan Abram po nungdama chwa in akar lak fel nuwa akal san tabok atuka arielo chu John ina lo kalin akar siam that ngai te chu han endik saka akar chu achin he so hle mai chumi nuwa John chu in nuaya chukin ami tha na man ra zong te chu phuma nun thlamuan taka man chu du to ni ma se tumang chu ni haulo Santino di Antonio chu lokalin ana voi kha tho tir le tura ani chu ron panani John an thil swala ti na lakata Santino chuan lo pui to in intiam kamna polo siama silmanga siamin anthi sen ngei an fartir bok chu anin tiam na chuan John an tranpuina hmuni chuan engtikai mo Santino a tranpuilet angai don lo ni Santino chu mitrong tam lo tak ma se khovela thil swal ti tu te zinga mi challang takani a achan chu pa po khovel mi swal rual pol high table zinga mi ming thang tak pakhatani wangani video masa kan mu to angin continental le high table oma continental chuan state level a khovela mi swal polom te thunun veka high table chuan state level chawni lovin khovel pumpwe mi te chu athunun thungani John Wick chuan tranpui du lovin Santino chuan lungoi lo tak chuan a chwa sana masia nuwa thil thleng le tur chu mak tak zetani Santino chuan John in chu ti chiat tumin athil du chu tu ma hnia lo turin warning apek nani aina chiat vek nuwa John chuan Continental Hotel pan le in Winston na mu nuwa Santino thil ti omzia zo pa chuan Winston thupek te chu angai chang pa bok Antonio ne na an boina soinhuwa dan pani tu pol mai na an bo chiat lo turom thute apakhat na chu Continental huam chunga tuma tha thianan ni lo thole pani na chu intiam kamna re reng bo chiat rem lo tho Winston na chuan shila anin tiam kamna silan za lo chuan John chu tha tur ni in sil nei tu po tha tel the ni intiam kamna tlan chiat sanani chuan John chu umzuen in nuwa thani donani chutia du thlan tur nei tak lo wang chuan Santino thuang chuan omangai ta chumi nuwa Santiano chu muin ani chuan afarno Gianna di Antonio thattur chuan thualo petammi amaile achan chu high table apa ai o tora candidate thanani wangani Santino chuan chulan na thut pha chu lwana du tlatani John chuan rom thlengin Continental Hotel branch pakhata chuan oma chumi nuwa pon thina dor panin bulletproof party na hak tur suit mandro thataka siam chu a en taboka chumi nuwa map en lama mithiam tak pan le in romum dan te chu anzir chiang masale te te a olsam taka achung lam le pon lama sha theina na te ani atop bira ral thuam thatak nei tu pan le in ani chuan manrwa le ral thuam thatak tak alo pe bok lelama Gianna chu party a ronin lanin gat tam tak chuan an hual thupa ama omlai tak chuan anunga John Wick a muthut chu makati hle mai chumi wang chuan John Wick chu bebaya emo bugi me na motin an coachin achan chu thom nei mi alawa luru ka thiam em wangani Gianna chu athidon ni ti ashat nuwa avein te zain ama nu na chu ama ngei chuan alata zoka John chuan ti tura zo fel nuwa ahan chwa chuan Gianna gat pakhat ke siana na lo mu palle hlo mai le
nai thokem ni tia hanzo chuan o tin John chuan a changa chu vele ga tinen in ka zuina thleng ta chia mai le John chu lei hnuai konga atan chiat nuwa Santino Garte chuan an lo nang ching le a gyana thi nuwa John chu tha tir tum chuan ro man a siam sa lo ni masi John chuan anni chu ne vekin atan bo theita bok hotel panna lama keisian chuan lo be le thutin anni chunin swal boya ngai le ta an pani chuan fair takain bein chumina Continental Hotel bangte chu anti cheta rum mai le chu vele hotel nei turon kalin topsan tura shil nuwa Continental huam chunga twal tha phalani lo thuwa soya ti chuan John chu aruma letin reilo te nuwa Santino chuan lo kola abdiga te che dan chu lathut tak lo turin ashila gyana chu Santino an atha anrin lo nana athil ra man ringot ani tho Santino chuan soin mase John chuan engma soilo chuan a phone da tamak maile Santino chuan hlauru hle thungani chumi nuwa John chuan hotel chu endik le in America le tle chu tumta a Santino midoi tak chuan khovela criminal operator hnuai om customer service te chu callin John thathe piang chuan $1 million sari an hno don tur thuashila chu contract chu umzui watin America om hitman te zongjong hena message a thon chuak ta bok thupek anti cha nuwa Winston chuan Santino chu thlolin silmanga John le Santino in tiam kamne chu an thai cheta a achan chu ti hlotlena to wangani tuna chuan an pani inkar chu engmain adai dang talau Santino chu engtik lai puin John na that thei tareng mai John chu ko thera kalin miswal pakhat music tumtu anga lem chang chuan aron beita thut mai le mase rap thak takinani chu boral ta zoka anua sumo men chuan ron beile in ani cholua silain kap ta sak bok avoi thumnan mi pa pani chuan John chu ron beile in ani chuan pencil mai me mang chuan alo til hlum zui bokani John chu chaw to hle in keisian chuan phubalak tumin alo la zui ve reng bok an pani chuan in kap zui reng in rela keisian chu chemte manga vitin akal santani John chu chaw to hle mai mi swaling moza chuan an la zui reng boksi kuddo pakhat panin gold coins pakhata pek nuwa kuddo te zinga thunei tu omna hmuna hrai tur chuan a shila kuddo zinga anlalpa boyri chu ron langin New York kuddo zongjong te hena thupek chwa tu ani kuddo zongjong te chu athunwai om te vek anni bokani John chuan boyri tanpuina dilin ani chuan ral thwama pek thei don wangle Santino omna dik taka thia zel thei don wangani mase boyri chuan tanpui du lovin Santino nenan boyne chu a boyna ni ve lo tur thoshil mak mase Johnan gyana thi thoshil nuwa haite bula Santino hauto ni tur tho ashil le chuan angai dana so son beta achan chu ni wiagram chung mai baka kuddo telal naram thleng chuan Santino an athunun vek don wangani chumi nuwa bori chuan John chural thuam pe in Santino in a lo theinan ka ta pe bok chu vele Santino te party na mun pan ngalin Santino ga te chu rang takle kol tak chuan abeita sia sia maile chuti lain Santino chuan in hum him na lo zong mek bok anvaya atha filvek nuwa John chu room pakhata lutin chuta chuan dar thlang hlir lo khata azam nana ante ni mase thiamna diktak mang chuan Santino ga te chol sam takina thatta veka chu vele Santino ga big local le in Santino chwa theina na ni cholo ti boy ni ani chuan zam hau lova bein mase John mituru taklaka chuan achebon theime ulo amaral thuam vek mang chuan athita zokani Santino chu ama himnan Continental Hotel a chuan atlan wata Continental huam chunga ama thatura John a local chu aring phame ulo mase hnu loka thinrim tak chuan John chu local ta Santino ero e tunen hadam taka thuin John na tha ngam chu laring chuang lo
Winston ne ro chuan John mela thinrim na chu muthiamin aka hlum mai hlau hle thunga ti chuan continental dan le donan siam chu John a shil thale in ma se engma ngai to thuilo chuan Santino chu amuna athat ta sak mai le engkima zo fel nuwa ain cheve to taka chuan John chu let le in anupui ne na anhun kal to te chongai to chhuaka nun thlamuan thlak tak cho tem ve chak to hle ni rilo te nuwa Karen localin pa ka shwai tur chuan John a ron shwaya chumi hmuna chuan Winston nan lo ngak reng bok ama kan lo sui to angin continental chu neutral area ni wangle tuma twal tha phalna mun ni lo wang chuan Winston nan dan chu azumanga ya John chu excommunicado ape ka ngai ni excommunicado chu hitman te zinga dan bo chha ten pek chin ni in criminal wal ta lo theina an pai sak tel bok ani na dik taka chuan John chu ka thei nga reng ni in achan chu pa ka zong zong te chu Winston mi le sa te ve kan ni masi John chu Winston best friend ani wangin excommunicado ni na apek ma chuan atan bo theina dar kar khathuna pita a Winston chuan lo man nung ber medal pe in atan bo nan atang kai tu thoshil bok Dakar khat nuwa John chu excommunicado ni na pe kani thutlang zarin phone zong zong chu arita chu achu a John Wick chu an cheta vek bok ti chuan criminal walta John Wick chu an mi dole zon lai lo ni ta ni khati zong kha John Wick chuwa kan en ho tur chu ni e